intermediate zirlai zong zong te pathian ni chi beile vekule cholni ma sa te ama sale lama te lalni ro le lal domisiana hunlai ringtute tihduhdahna kan zir to ani a voinia chuan zirlai somni le pasari na trajana hunlai ringtute tihduhdahna kan zir ho ve thung don ani bible chang chia tur hi pakhat aron tar langa mathaya bung som chang somni pariat na thu ani a kan chia range tin taksa ti hluma tharau ti hlum thei lo tu te chu lau su ula gehna a tharau le taksa ti borol thei tu chu lau zo kang cheu ti ani cholni ma sa te ma sale lama te ringtu ma sa te torna tihduhdahna an tor chanchin te kan zir ani a voinia pokan la zir chhozel dona voinia chuan lal trajana hunlaia ringtute tihduhdahna kan zir don ani lal trajana hi romlal ani a edi somko pariat na tangin alal trana edi za som le pasari na thleng alal ani kan zirlai buwa omlem lo ma se cholni ma salama te kan zir to a domisiana kha edi somko parukna rong taka tha ani kan ti to kha chuan lal domisiana chu lal nirvan aron thla ka edi somko paruka kan hria datan lal trajana hi lal nirva falak a fatak ni lovin a falak ani a chuti chuan dal nirva hi edi somko pariata hian stroke aneya anu loka khosik pui avangin athi chun zomta a chuti chuan a falak lal trajana hian edi somko pariata apa lal thutleng chu aron ro chungta ani lal trajana hi lal ni ro le lal domisiana ti ang emin lal nun rong ani lova lal fingle digna du mi lal tumru tak ni asoi ani bok ani ahun chung hian ringtute tihduhdahna po hi anasalu tuklo ni asoi ani alal hun chung hian heng rampung sang sang armenia te assyria te mesopotamia te le arabic ram te hi aupna hnuaya anni lal trajana hian edi za som le pakhatna hian bithunia govnoratan plini a ani chu govnoratan arota plini chon bithunia ramazuk thlen chuan christian te ringtute kan ti kha alone anlo tam le hle to maya ringlo mi te milembia te temple kha rosan ngai hel khopin ringtute khan lo pung chhole to ani heta tanga lang chiang em mai chu lalni ro hunlai te domisiana hunlai te in christian te kha suatin tihduhdahna khanna sa hle ma se christian te chu kiamlam ai chuan ni tinin punlam an pan chhozela tihduhdahna aje om hnu kum hnia po milembia te temple rosan ngai hel khopin bithunia rama khanan lo pung chhole to mai ani amai ro chu heng hunlai hian ringtute chu mun sang sang atangin hekna te lo lut chhole ta a rorel tu te hena benkleng hel khop khan alu chhole ta a chumi ni awang chuan ringtute an hekna chu linia chuan a chui chhota a ringtute an dan a mu dan albertinian hena chuan a han thon ta a chunga mu dan te chu pakhatna christian te chu niruat bik sunday ya an inkhawm thin panhina late sa in pathian an fak thin pathumna thutiam an nei thin an thutiam te enna dan bo chian na chi reng renga filim tur bina an thil tiam le ti tur pe ka dikte palina an pathian biak topa chon ei ho thin ti te kha dal trajana hena han thling chawa chu ni a chunga mu chuan a chan na athon len ngala athuton a injak lang pui te chu hetiang hi ani ringtute chu aponga taka tihduhdahna ngot tur an nilova he kan ni chuan danang taka an chung thu rel tur ani aru ka sarkar dan phal lawanga polding te chunga po danang thlaparel turin a chang le tani lal trajana ngai dana chuan dan anga thiam lo changte le rom pathian bedu do te chau chu shem turin adu ani amai ro chu zirlai masala mate kan zirta kang khan christian te chu pathian dang lal dang nei ve theilo rom milem pathian te be ve theilo anni a chumi ni wang chuan shem na hi an chunga hian thengle te thawa chumai ba ka sarkar hriat pui lo rom sarkar hriat pui lova polding christian an ni awang khan hengun lai hian ringtute tihduhdahna thupe khi omlem lo ma se lal trajana huna hian tihduhdahna hian tor ta thau ani amai ro chu zirlai tir lama kan soi tu ang khan lal trajana hi ni ro ate domisiana te ang em madun rong ani lo awang khan ahun lai hian torna po azia dewa kan zirlai bu po hian ahun lai ringtute ti hlum martar langsar pakhat chau aron tar langa chumi chu ignatius ani a ani hi antioch bishop ani a
kau san ten tihduhdahna an to laia hroi tu hlawkpui kau san pa an tih hlawkpa langsar ani a dal thupe kangin man ani a Antioke atang chuan rom khopuya sipai engamoni zatin an hruaia achung thuan ren hu in thiam lo chantir ani chuti chuan rom khopuya lal vespasiana rom lal emperor masalam na ennom chuana ta na lo siam kolosiam antia chuan ennomatan sekai baknei shekril tram ho po som turatan ati aloni ta ani kan sian ati zaw ve shrimatan kolosiam Vespasiana hunlai edi somsari tanga somria thinkara an siam kolosiam hi tun thlengin aladinga amai ro chu ennum chuana ta na man thei ani to lova amai ro chu tunlai apo Italy rama khwalzintena an tlona sanber pol alani a kan thedeu vekin kan ringa kolosiam hi TV ate po alara Italy ramalan hi chuan an tilang ve deu zela aminga tanga kan thelo ani pon alem tal chu kan hmu to ka ring Google lama khan lo search la kan she thei mai kan ring ani chuan Zirlai lama lut leila Ignatius sa etiam man ani nu hian mun sang atangin kau san ten an tlo thina chung atlo tu ten hena chuan kau san ten hena lekha alo thon zel maya chuta athu ziak le athu cha na hnung ber chu hei hi ani katana an buat sai sakol chu ka vu chak em min ron zuan chak le te sela o meile cross local sela sakol rol local ro se po thlerna le po somna te rutlia na te le ke chumna te local ro se Kristanin min thlen tu ani dom phut chuan ingpo lo thleng ro se ti in athul jak na hnung bera chuan aziak ani Ignatius hian lali so wang chuan thina rap thlak tak tok don tin thereng ma se sakai bak nei ten pot somin romi puite le sipai kol sen pui puite ma ennom angin chua don ni ti thereng ma se azam chuang lova thole na ri ro pui taka kai thole in om don ti asia da wangin anun kha ui ho lowina hlana chu ti chuan sakai bak nei shikril tram te chuan an pot soma anun na chu I swa minga wangin laksak lo ni ta ani hengzong hi kan Zirlai ani a netinge heng ringtu ma sa te tor na hi kan zir chhozel kan ti chuan chotni ma salama te po kan soi to a kan malam huna enge thlingdon kan hrelowa eng po to kila mathaya bungsom changsom ni pariat kan bible chang chhiar tura kan lo chhiar to ang khan he khovel kan cham chung hian taksa tilhum theya tharau tilhum theilo tu chu hlau tur kan ni lo zate kan hlau tur dik tak zo ka ro chu kan thin huwa po kan tharau ge hena a paya tilhum thei tu I swa zo ka hlau turin min ti a chumi ni wan chuan ring tum sa te po in I swa thu pe khan oya ama thu lo chuan engma an ti lova ama kha I swa kha pasan turin ti in sheom an tor don ti thereng chung po khan an phasan du lova nakina hun lo om tur kha thirin atop thlengin an tor thin ani ti kha ke ni pon kan hriat apoimo ani thuvon kan chiarange Philippi bungthum changsom ni pakhat ani chuan atho in engkim po ama thu thuin om tir thei chumi thoje angzelin kan tom lai taksa hi ama taksa ro puyanga om turin asiam thale ang ti ani zona hi pali oma kan chiang nga lange trajana lal hun chung kha han soite u ti ani a achana chu edi somkwa pariat atanga edi za somle pasari ani zona pani na bithunia ramkaf noratana anrol khatunge ti ani a achana chu klini a ani zona pathumna Antioke bishop trajana hun laya martara thi khatunge ti ani a achana chu Ignatius ani zona palina le atober natan Ignatius thidan khan soite u ti ani a achana chu ennom chuana tan sakai bak nei shekril tramten an potsom ti ani khati zong kha kan Zirlai chu ni kalome dalpan tam takin mal som cheu ro se